Thirtute in zavain si bai vekule tunchum video a chuanin Thilthleng hrang kanon lawrkhawm-9 chungzinga chuanin World Economic Forum in Davos, Switzerland na rorelna an thusoi chen khatte Epstein files chen khatte po kan lo titel don ani pakhatna chuanin Canada ram sarkar chuanin akhwale tuite shiat mi alovin Canadian Digital ID asiama Ethilhi asiama mi te hmantir ni ti kha mipui te khan an shemya lawa ngoi rengin aru karalin an kalpui ani Canadian mipui te chuanin thil mansang ate inle lo mansang lu tuga te le inlu mansang khang zong zong a khanin boina han to ka chu tyang ringo dan thlir lai chuan an ram sarkar chuanin Canadian National Digital ID System chu alo kalpuya Face masaber a kalpui chan se a heta hianin mipui vantlang ma a apuang zar lawa press conference om lawa mi ten hena an du le du lo thu po azot lawa ngoi rengin alo kalpui ani apinga chuan GC wallet antia papera alanda mai chuanin thil engkim kha aol sampha don ani ID te license te engkim mai kha apps shang hon ngai lawa mun khata lu khom na ania voi khat I login to chuanin I digital ID zongzong te I license permit engkim mai kha a om sa login chat reng kha angai don to lo ti nani thil olsam le chhajok anga an soi hi ani na taka chuan banks te sarkar te grocery store chome valen tle dor shang te airlines ten he GC wallet hi an hman tat chuan mi te khan engangin du lo po ni sela an tanga ti thei om to don lo ani ti chuan mi a identity ani na zongzong a ID te a document zongzong te kha digitalize alo ni tonga sarkar chuanin adu hunhuna khanin khami te kha a shekin mang theilo tur khan na block thei ani Entirnan policy kan thaka ti te tin ithil lova ti kha sarkar du lo zong ani ithil lova zom te I lo support ho kha sarkar du lo zong le sarkar ngai mo zong an ni wangin he system hi mang theilo ni ti in an soi thei ani ani na taka chuan thil ol sam tha anga lang hi mipui te thunun an tumna tura ma an lakna vek ani Canadian sarkar chuanin he deal hi EU nen po assign na chuta chuanin ramria te le khovel ram shanga man ani theina turin hmanna an kalpui ba ka inrem na an siamani a infrastructure te chu muntina an siam vek to a ol samdewin hun shanga man theinom do na USA po man mai theina om to do na chu mai ba ka ram shangin hetianga digital ID ram mi puite hne na mang tura ti hi alwar chautel tel do na ani na taka chuan khovel ram shang te hian an ram an khwale tuite hne na hian digital ID an pe a ram shanga a hming ai nang lo mai theya amai ro chu a kole atum kha athum monani chumi omza chu an ram mi puite kha an thu hnuaya han da an control theina turin ania ti chuan azawai mi te khanin an thu an zo manga ol samdewin mi pui kha an thu hnuaya an da theidon ti na ani ram pakhat sarkar chuan akhwale tuite shat puina te anrem ti na te lamhasalovin digital ID a han pe a chu digital ID chu khovel ram shanga man ani theina tur le olsam taka in thlunzom na mi puiten thu anoi theina tura kalpui ani theina turin ram shang te nen anin thlunzoma chu ti ani chuanin khovel pumpui a hen digital ID kalpui ani chuan asira kil khata ilo du lo ve ringot khan kauri atuvak ton lawani mitlem te ina ka du lo he ka du lo keini chuang kan ti ve lawang kan ti kha mitam zo kina changkan na lom he te chu mi zongzong ta na ol samalom miswal chuina na cha lom tia thil cha ni o manga lang amai ro chu kan ta na cha si lawan zom chuan eng thil nge lo thlengang ti chu ngai to tham tak ani apani na chuan Davos World Economic Forum in chhoh meeting an nei na khanin COVID-19 shileng kha mipuin thu an oile an oilo an enchin na ani thu an soya mitlem te chuanin kha COVID-19 shileng kha mi te min thunun tumna ani khovel sarkar hian an thu kan zom don nge kan zom don lauti min enchin na ani he hi shileng tak ani lawa an siam chop shileng ani eti inan lo soi china chung thu soi chin tu te chu nui so ani china diriam te ania conspiracy theories ani anti lain WEF World Economic Forum nge chuan an pe cha chang takin an tar langa
COVID-19 chu social responsibility test na ani an tia chumi omzia chu mipui ten thu an oi le an oi lo kha an fia na tan an hmang ani chumi chu khawvel pumpui hianin an oi tha maya social distancing in hlataka om tur ti te mi zongzong in mai tuam tur mask wa tur ti te tu ma ni na changa chhoh tur ina om vek tur lockdown na om don ti te in contact tracing te kha ngaya kan neya thil ni ve tur renga kan ngaya khoimhuna po mi lo leng ta sela covid variant ti chuan a len na zongzong te kha nasal swab te an vane an naram ba hola khang zongzong kha mi kha normal kaldam phungpa nga ye moti in ngoi rengin kan shat me lo lai khanin khawvel sarkarina athil tum kha Thilthleng tu zinga kan lo oma thu kan lo oyani ti ha kan lan tirani tin mass vaccination mi zongzong in vaccine lak tur ti den lam khanan tia hei hian ati chian chu an tum kha ati Thilthleng ani ti an tar langa chu ta chwa khawvel pumpui hian an ta na chetur le poimo tur nia an shat le ti nge tur hei hi angai nge ni ti ya an ron soi chu an zom dual don ti kha an ron hmufia thiam ta ani ti chuan kha thil an ron ti achang khanin khawvel mipui te chuanin engkim mai hi an zom duala zo na an nei ngai lawa sarkar thu chhuakina chu tiang chu ti tur ati apiang kha chu zo na nei lem lo khanin an zom dual ti an hmu awang khanin ayan na se zokin thil an ron kalpui le ta chu digital id hi ani tin digital id an ti Thilthleng hnuah chu mi na azom zat tur chu carbon tracking hi ani boka video masa khanin carbon tracking chungchang te digital id chungchang te kanon soi photo china a chip chiarin tun chuma hi chuang kan soi lawanga description a hianin link kan lo da anga la en lawinom chuanin in lo endon ania ti chuan khawvel ramshang shanga digital id chu an han nor tak chuanin an ti thei ta mai hei india ramah po aadhar card te kha digital id ya kan sha me lo lai khanin le in alo oma news ate wall out takin press conference te po chwa mi alo khanin engtik lai chang khan nge aadhar digital id alo ni ti kha shat lo lai khanin an lo digitalize reng mai alo ni khatiang che khanin ramshang shanga po aram azer khanin kan soi zo ta kan khanin canada po digital id an tia hming adanga uk ate china ate taiwan ate philippines thailand khoi hmuna po khanin digital id hina sataka kalpui ania achan chu kumsang ni somthum hi economic reset nei antuma ni wangin khami a hlotlin thena tur khanin voinia chang henin na satakin mi te an thunun theina tur khanin ma an la ani ti chuan digital id chu an du angin mipui ten an zom chati achang maya munshang shanga digital id hi an lana sa ani uk ero kha chuanin an do dal na se maya an du lawa wang khanin sarkar khanin adu ang khan ati theilawa a chip cheri hedila hi ka soiri lo mayanga ti chuan hemi hnuwa anrong kalpui le tur chu social credit system hi ani China hianin tuna hianin social credit system hi an hmang meka isum le pai hman dan te enge iwale ti zongzong te kha an chinchhia vekani sarkar phallo thil ile ni chuanin I bank account kha an free sanga I credit score kha atlan hmanga credit score hniam chuanin kal theilo na inenga ifa te po sikul kal theilo tur te po in asiam thei vekani tin credit score hniam de kha thil lei theilo kha alo omta vachan pui tum ta la emoi bul hnai te local ta la monitor vek ini don wangin I credit score kha aniam thei ti na ani hewang ta khianin ramshang shang a hianin mass surveillance ankal puya cctv chatak tak mun tina anda chu chuanin mishing zong te kha scan vek tunge an ni engang mi nge ni ti kha a she thei ani he thil hi mitam tak chuanin atun lai changka na chuang kan mamu alom miswal zon na cha alom miswal te ol sam takin anman theido na loman di amma ero chu thil cha ni omang takalang hi midang te min thununna tura hmanhruaitu mo tak mai lo ni wang hianin thil cha zong hi kan ta na chavek kherem ti hi ilawin zotila ti chuan he grade reset aron thlen thein tura poimo mai chu kan digital id kha social credit system nen khanin an thlunzom do na ta chuan bank account te chu digital passport te nen an thlunzom do na ni hetianga an thlunzom ani ngai chuanin emergency dang shileng emo until siam cho pharsat na enge moni aron thleng le a emergency enge mo aron thlen le chuan
azom du lo zinga itelani chuanin ram chwa san thei lo turin an thunun thei che a thil lei thei lo turin an block thei che a tin I digital ID mangkhanin I bank account te po kha an freeze vek thei a isum le pai kha khoi che lowin emo khoi che thei lo tur khanin an siam sak thei che ni chu wang chuan ania he thu hi na sataka kan soya mi ten eng huna nge kan om eng thil nge ron tlan zelanga World Economic Forum kaltlang hianin khawvel rorel tu te hianin enge ron ti le zelan tum ti te kan shiat fi a kan fin theina turin na satakin karon soi reng ani apathumna chuanin Epstein file sa an thil mu chen khat te hi soi tumila mel pakhat anin thon na poimo deuh chu hei hi ania heti hianin ziak imamo chu khangmi hote hnena changkhanin thisen lak chwa ania sumi hmang chuanin tar theilawin a om thei ani heta tar theilo tura siam reverse aging ati hi enge zia niang video masa khanin kan soi to a hemi chungchang hi description a link lo da anga len lo chuanin lo en mai don ania heti laya an thu soyom zia hi enge ni kan ti chuan adrenochrome conspiracy an lo ti kha conspiracy alo ni hau lo ti atilang chiang hle ani ti chuan Hollywood elites te lemchan thiam milar kan ti te le politicians ho te hi no pang khoi chhiat ching te le thisen in chin te an ni ti chu aron tar lang chiang hle ani adrenochrome chu enge ni ti tuna hian ka soifia to lawanga achan chu soinuam ka ti vak lawa she chiang chak riaw la she lawino mani chuanin a hma in hemi chungchang hi video kan lo siam to a description a hian na link kan lo da maya in lo endon ania he adrenochrome hi chenkhat phei chuanin fountain of youth an tia tar theilo na tui chik chhuak ti in letila swalom love Mel Gibson a phei kha chuanin he thil hi Hollywood a thil man tau ber ani ti in lo soi to nge ni sumia soya wang che chuanin Mel Gibson hi a ani hi ti in an chhuat che hle ni kha ti chuan tun na ya ni kin mina chi thuron soi chhuak ka ron pen chhuak ania Hollywood ate kaltanom thode ili chawina thisenin chinte no pang ang khoi chiat tele an tha chungchang te rap thak tak tak om chin ti kha aron soi chwa ka chu wang chuanin Hollywood a Nicki Minaj chu an ti ming che hle ni ti chuan hunkal to a movie shang te kan lo en chuanin adrenochrome chungchang hi an lo tar lang na sa hle ti tun hnuah hian a sha thiam thei war ani That Becomes Her Meryl Streep chan na te kha kan en chuanin akut chuar to tak maya meiche pakhat chuanin khai elixir kha a han fara akut chuar te kha nula ang kha na ron mar thale vekani ti chuan khai elixir kha an mani na an han in phei kha chuanin an taksa kha aron moi le a nula thapa ngai ang khanin moi dewin vun ti sa thatak kha anon nei le pha ani Fear Loathing in Las Vegas ti movie a te tin no pang movie a kan lo ngai chin monster anga te khan an lo ti lang na sa em ani ani na taka chuan thili kan sik lawa kan lo ngai ven ngai lawa movie a hianin wall out taksi langsar taksi han an lo phum ru reng ti hi kan lo she thiam ngai lo mai zok ani heta kan shiat fia thiam ta ka chu politician right emo left lampo ni sela heng ho hianin camera ma a hianin thil rap thlak le ten om tak tak hi an lo ti a khang an video te kha an ma ni blackmail nan man ani le zela chu wang chuanin agenda shang hi an du emo du lo emo an ti nge na tura vau an ni ta ani hemi wang tak hianin US po hi foreign ram pakhat langsar taksi lo ma se hnuai lama changa khal tu anom ti asiata chu chuan athunun ti kan hmu thei ome heng file sa thilrap thak tak te highland ani chung hianin voini thleng hianin tu ma man an ni lawa media chuan Grammy Award te an la ena an movie te an la ena an hla te an la ngai hla a vote te an la thak zel tho si ani hi mase heta kan sha tur chu khawvela thilian thamtak mai ti tum an nei hianin mi ten chu thil chu kanwa hmuwa kanwa sha chuanin kan du lo zong ani phei chuan kan do dal dona kan du lo na kan lan ti ranga sarkar la hang kan lungoi don lawani chumi an thil ti tum chu mipui kan sha tan du lo na tur chuanin mipui ngai to na kha hmun danga min lak pen sakta a voini a hianin Epstein files te engwangin nge tunang huna tak hian aron chwa thil danga hianin kan sha thiam lo lai takle thil dang kan ngai vena Epstein files sungchang rewa kan buaipui lai hianin khawvel sarkar khawvel rorel tu te hianin thil dang dei mipui te ta na chalem lo ma se an ma ni na min thunun theina tur hmanhrua ron kalpui an tumna ani thei mai angem
achan chu heng thil kan buaipui lut tut lai hianin ram le ram indo a hrangah ram chen khat phei chu an leilung ho sakna te chhoh sakin a oma stock market hrang la chu khoiching penin a mek boka mipui te la chu kong hrangin min chen dara changwal theilo turin min siama chuti lain ram hranga digital id kan hman vek theina turin chaktakin ma an la le mek sia chumi hmang chuan digital currency a min lupui an la tum zuya digital jaila kan tan theina turin ruam hmanna kal chho mup mai ati thei ome chuwang chuan tunu ni ngai thataka hun ani lo mai ba ka Thilthleng ron lar hut ringo thi en tur ani lawa chumi lo lam eng thil nge thleng khawvelin eng lama nge min kalpui atum ti lam focus tur dik tak kan va focus a kan va hmu thiam hun ani chuta chuanin enge kan mamo kan ti chuan discernment ani pathian tharau thiang hlim atanga finna kan mamo hun lai tak ani apalina chuanin Epstein files lista melanin thon te zinga mi hi ani lia chuta chuanin prepare for pandemic atini shileng lo thleng turin in buat sai ro ti nani he thuan in thon hi march ni som pakwa sang ni som panga khanania thuan in thon na chuan he ti hian an ziaka adot le kangkal dan tur hi isoi hawang entirnan World Health Organization WHO te hi engtin nge kan tel tir veang he thili kan thlen tir thei nge karing ti ina in ziakani ti chuan kumsang ni som pakwa kha aron thleng ta a ti chuan event 201 antia chuta chuanin shialo lenganga chu shileng chu pol shang organization shang te hian engangin nge an lo don sonang ti ani a chuta chuanin anti-vaxxer vaccine lave du lo te kha engtin nge an do dalang tin information dik lo theder tu te hi engtin nge kan ti ang ti zongzong te kha an chu zui dan tur te an thunun dan tur te kha an relani chu thil chu Bill Gates an a sponsor ani ti chuang kumsang ni som ni kumtir lama chuanin COVID-19 pandemic emo pandemic po ani ang chu ti luina wanga shileng kha aron omta a modern history tun lai khawvela in boom na lian thamber te zinga mi ani ome Bill Gates le Epstein hi anin close viawani ti kan shia a achan chu maila anin biak na pakhata chuanin Bill Gates chuanin Jeffrey Epstein he na chuanin Epstein Island na STD Russian nula te achanga akai kha anupui hne na akai ve hlo wangin Epstein chu khati laya anupui Melinda hne na antibiotics petorin angen ani kha email kha Bill Gates chuanin Jeffrey Epstein hianin amale ama ain thonani ti in ala phafanani ti chuan hepa Bill Gates vek hianin khovel mipui te chu vaccine kan nei vek thein turin ma alatani ama pua video a kan lo soichin to angkhanin te talk sa Gates chuanin khovel mipui hi kan tam to lu tuka chuwang chuanin population hi a than to lo na turin vaccine mangin ma kan lang te alo ti ni kha Gates hi tech giants ania medical background nei mi asi lo hianin engwangin nge damdoi medical field ta hianin thu sei tur aron neya athu anga khawvela kalpui World Economic Forum ate thu asoya khawvel hi alum chho zelani kan environment kan sikle sa te hi alum chho he kan ven hi mangai ti tin thu te asoi zelani chuwang chwa athil ti hi a chalo ti kan hmu to a mipui te min bum na sajia kan hmu to a asoi anga kan hi a hun to lawa zo na kan zo let a hun ta ni atop na tan apanga na chuanin Dr. Mary Telly Bowdenin Dr. tam takte na an soingam lo asoi hi ania COVID shidan na kha omzia eng ma a omlawa mi de tan mason na turpo omlawa hamchat na turpo omlawa thil dang chu ni sela market changin an lalet vekin an hnuk dok vek to ang kan shwai tu atam jok tele kan than tlin thu nei tu te hianin he thil hi an shia a CDC mi puite hne na ti tura thurona pek zongzong te kha anni swan an ti velawa an palzam vekani kha COVID shidan na vaccine po kha an la velawa an fa te po laktir an tum lawa an tu te thlengin he shidan na hi pek an tum lo boka chuti chung chuanin an ngoi tlat thung se ni kha shidan na kha an ma ni ta nemo an fa te emo an tu te tan a him lo ani chuan enga tinge mi pui te tan a him bi kang keile ka organization te chuanin politician te shwai tu mi hwai sen tak tak te kan mamu em ani ti sha in heng mi te an om ani chuanin
he shidan na hi a him lo ani ti soi langa mi te hne na an pek te hi la let feka marketa da chhuak lo tura ma la turing kan du ani ti in a soi ani ole khati zong kha tun chuma Thilthleng hrang kanon lawrkhawm kanon soi chhuah thei te chu ni e